chibai le vekule tuntrum chu Mizorama serial film lar em lo chuana Turkey rama thil thleng rap thlak tak mai le lungchiat thlak lutuk kan ngai thla ho le don ani kan channel te hila subscribe lo te kan omani chuan milo subscribe sak le turin ka som chewa like le comment share te thane min ngai pui thar le turin ka som le chu ani in ngai zong tu khat te chu thik to chiat na awangin anin hnial boi chiam maya abial no chupom bet thutin kham sang taka azuan thlak puita ani he thil thleng chanchin lungchiat thlak tak hi Turkey ram chhonga thil thleng ani August ni ruk sang ni somni pani inrin ni ania Turkey rama restaurant pakhata chuan tlangwal senior ve to tak silkat ketinar kumsomli pakhat mi le abial no melika deriki kumsom thum pangami te chu an thian nu birthday lompui turin an kala birthday nei tunu hi marvi ania kumsom thum pani mi ani abial pa orda tolunai aron hroi tel ve boka an vai chuan in mukhomin zute anin hawa an tun manun te soi havin hlim takin anin kom ho ani zupo an lambel zela an rui to hle mai chutia hlim taka hun an man ho lai chuan an hmaloka thil rap thlak takin alo muak ti hi an threder silo melika le ketinara te hi senior hnulama in chhar an nia melikai hi nu thloi ni in apasal masala ka fa pani lai anei to ani afa te hi angai sak lutuk lo deu ni in an soi thina anu le pa te chuan an en kol saka ama hian apartment pakhat lo in mani in akosa ani nu thloi mani sela nula tam takai na nun chu alawo ve hle maya ama alo mel thaina pian anal riau bok nen ko thler vela a bazar kal holam te chu pa hawa tanga tle rol hau chenin an lo thlir zui vong thin reng ani mi palaka atlak nat na lai le tam tak ta na hriat a hlona em pakhat chu a hmui sexy tak mai hi ania chulai tak chu mang tangkain mi pahip nan le inti lar nan social media te chuan a mathe thin hle ani nu thloi sexy le mi palom ve tak mani sela thloi te nali tia wantlang soman ti mai mi pa hau in trom thei angot kha chu ani bi khau lo maya mani in vongfel tak le thil thalo lo thleng thei laka in veng thiam ve thin tak mi ro ani tlat loi si abial pa te laka ero hanrin omdeu bur angkha har sa ti ve chi ania midang a han kop san ve zau te po soitur ting chuan alo ve to ani anun dan hi hriat thiam haru reuh phian maya an veng mi te chuan me chekom nuam le fel polite le mi khongai na nga tak ni nan soi thina nima sela chuti rual ro chuan fa te ngai sakna ko ngai ro apa cheve ang reng hle ani apa salma sa hi kwantar do ania ani hi tlangwal senior komsomli pani mi ni in nupui dang anei to apa salma sa hi me chela ma chuan mi khrat kho kheng an tiang chi kha lo ni vele zela ani nei chung po hian tumeng moza chu me chedang alo kop san to thin ani chu tiang te ani wang chuan in kop zui reng chu har sa an tia an kara an fa te pani po hanen kol big tur lem om chuang lavin an nun an manga chu tiang chuan in thenna korta ti felin an in then fel tareng ani an in thena tangin kum khat lai lo liam ta a chutia nu thloi mel tha I chuan hring nun wau taka a man lai chuan tlangwal senior ketinara chu atong ta ani nen chuan anin koprem chho viau maya abial pa ketinara chu a apartment a te po leng lut turin a som fo thina an hu deuh te phei chuan ariak lut ta fo reng ani chu tiang ariak dun fo te chu enga tinge a rai lo kan lo ti ani mai theya abial pa ketinara hi tlangwal senior lung fing to kumsom liral kai to ani miaw wangin rai lo tir dana thiam ro ro hle po ani mai thei
chu tiang chuan hlim dun viawin langma sela milikai chu pathian ni a in khom ngai lo mai ni lovin biakin na po zon chop nga yang chi kha ani ve miawa social media vela athalak sexy tak pho chuate chu ala war chhota zel ani abial pachar thar tlangwal senior ketinara chuan chu alo ngai the hau lo maya tum khat phei chu dinar gil don turin an chuak tu na kalkonga chuan tlangwal pakhat hian kar chunga tangin boyi i underwear kha anal lutukania nexa chuan among zep nen khan ronin lan le ro o tin social media a followers pakhat chuan aron auta heu mai le chuta milikai la chuan huata hnekin lutuk tlat ha hai tin nuisang chung chuan a changa ama milikai hi mi pakom thin ti taka mi pahau hian an lom ruviau maya ama hian fiam thualo du tel kher bok nen chu tak chu mi pa te po hian kom nuam an ti in abulo om nuam po an ti pa thin reng ani hemi tum po hian fiam thu thavin a followers pa chu a chang let ve satlia mai ani nima sela abial pa thik thu chia telal pa ni hial omamoi keti nararil rem zong ani ve ta hau lo mai le kar khal tu chu auzuin ati ding hala kar atang chuan hnuk chuakin kar banga chuan arek betariap mai le chu tle ro chuan ngai dam dilin a fiam thu mai ani thu te asoya kuta thak nat ma in milikai chuan aron chan ngal wata abial pa chu a hau ta hrep mai ani tle ro la chuan in thiam lo mel takin atlan san le ngal wata milikai le ketinara te chu anin hauzui ta hrep mai anu dewa chuan ketinara chu a min thei ta ram ani chu tiang chuan mi padang laka athik thu ati che em reng maya milikai chuan aning thei hle thin nima sela ahmangai ve thau boksia nin chang nein hriom ti ruviau thin ma se ahmangai miawa wangin then lo ram dan angai toa athik thu chiat na te chu apal zam lui ram thin ani ketinara hi tlangwal senior siak nei chin tuang deuh kha ni vea mi chilama hian alo tuang lo ve thin hle hi alo ni ase to chu thla mai thelo chi ril ru le nun zong songa mangai bur chiang deuh kha ania nulami lo ve tak le zelo ve tak mai ania nima sela chutia zelo rovia ve ti lo chuan nu thloi mel tha le lak em milikai mi chu atling zo miau loi si ti chuan anin ngai zonga in nei te thlengin an soi dun ta ani he minia athian nu birthday en lom ni hian restaurant a zu in ho phota chumi hnuwa in ti thoveng tura tlanga lon an tum ani zuno an dom zo hnu chuan birthday nei tu ber marvi kumsom thum panhi mi le abial pa arda tolunai tenen tarki rama viewpoint lar tak mai asiklar tepisi lovers hill tia an ko bok muna chuan an kalta a romantic hun nuam tak manga anom khom lai chuan be sei lo thil a thleng zui ta ani chu munan va thlen chuan puanin te kain hlim takin hunan manga an sahim min te chu milikai chuan a simdan dana marvi bialpa orda chu sapek pa in tura thlit saka arda chuan chelote kalome ti in alo fiam zui zawa chu ketinara chuan lo thin rim pui le in heta ron thu phei ngal ro tin alo ko le ta cher maya arda po chuan nuam lo atilet ling hle milikai chuan a bialpa bula wathut pa chuan itiang lo thin te ninom thin mai ati deu sapa chu ti rual chia chuan milikai phone chu aron ria mi pakhat mel hriat lo hian aron phone alo ni ketinara chuan tungeron phone che ti paina phone chu awatheka loudspeaker a khan da ngal ro ati zui ngal bo ti chuan milikai chuan loudspeaker a da in chu pa chu abeta a thalak chungchang te chu ron soi puin aron za mo riau maya ti lai tak chuan abula thu ketinara chuan
a phone chu phi thak sakin leya chuan a pai thak sak ta thuai mai ani chu ta le ketinara chuan a beng ta thuai maya milikai chuan ka thiam lo ani lo tunge po ka hrelo ti in a thiam thu a soizom ve ngal zata ketinara chu marvi le abial pa chuan an lo hawa nima sela ketinara chuan thinrim takin nangni ronin rol na turom lo ngoi makro atia chu zan chu mutof burin antling tlave ta ram ani atuk zinga po chuan biak po online be thadu lova cho an ei lai te chuan anin mel le rek rek thin an thian te chuan nuam lo an tiru hle maya nima selan boruak chu azia vele chun zom mai an ring ani choi kham chuan anin siam sang sanga Lovers Hill lam chu an pan le ta a chu tlang chu a thing thunuamin a viwa tha hle maya khwalzin te pon an tlo fo thin in ngai zong te tan phei chuan hmun nuam le romantic tak du thu sa manuam ani reife an kal hnu chuan an thleng chhota hlimna kola ron eng tananga thla te la in hlim takin hun an hmangtlang to tura marvi le bial pa chuan in ngai man hial ani ti chuan chu tlang zola tang chuan khuwa te chuanin an hoi vela asang lai ber lung to lo ta chuan vathuta hoi vel an tumani chumi lampan chuan an kal phei le ta zela an va thleng chia tia chuan ketinar le abial nu te chu a ma zana thil thleng thik tu chia na wang bok khan anin hial boy le tranta ketinar chuan milikai chu le ya anam thuta chor maya birthday girl marvi le abial pa chuan milikai chu kai thavin an boy som zui ngala ti chuan ketinara chu in sum tur le khrethiam mangai dam turin an nge na milikai po chu alo in soifi ave ngala kathalak sexy tak tak te social media ka pho chuaka bikini thalak te po ka hral chok nual to 10 followers mu nan ka manga poisa mu nan ka mangbok chumi ani wang chuan mi chele player tak kani ti na ani chuang lo in nei po kan la in nei em lova enga tinge hetiang ma kanuna hian in rola thu nei itum le ti in alo hau zui ve ngala ti chuan ketinara chuan ngoi makro ti pain ron ben le atuma nima sela arda chuan alo dang mana khang mi te kha ke ma na ka ba biak masak thin an ni lo tam takin men ron bia nima sela ingai ang em hi chuan ka chang le tin ka ba bo zui ngai lo wasin mi padang kop san te chu tumila man mana ka thei nima sela voini thleng hian kalati lo ti in achung ari ruput mang te chu a khil zom le zata chumi hnuwa chuan ketinara chu ain beng dai le ta ani marveli chuan boruak beng dai nan ti in a thian nu te pahnih chu Lovers Hill tlang mora chuan adin tira tikhan dingula thamoi takin kalola kang cheu an ti vela an pahnih chuan tlang chi mor to pa chuan an vading dun ta a chutia an din dun lai chuan ketinara in ngai to lungpuam le ta thut mai a thin rim na chu ron thar tho le in kan thi ani chuan kan pahnih in kan thi dun tur ani tin abial nu milikai chu a au khum ta vak mai le ti chuan milikai oma chuan akwa be thuta kham sang tak fit somriat pahnih laia sanga chuan a zuan thak puita ani marvi le abial pa te chuan thabar takin an thlir zuya makan ti in chu thil chuan a thong tak zetani marvi chuan a thian nu milikai chu a au zui tuara nima sela ti ngai na om to lo a trap zui ta hom mai ani kham sang takatrang chuan zothirin milikai le ketinar te chu an thi tur chal chang an zu mu theya milikai chuan alu so in an mel po a chene hle maya ketinar po chu a ru thliakin avun mun then khata aron do chuak por hlom ani paramedics lamte po rang takin helai hmuna hian an thleng hal thuaya theito pan chuana chungin in ngai zong ketinar le abial nu milikai te nun na chu an san chuak zo talo ani
an ruang chu ruang phurna motorin Marmara Eric Lesi Hospital lama endik tura phur phei an nia an mobile phone po thil thlen dan chuina konga atangkai ringin police te chuan an langal ani Turkey rama hian meichhia telaka hleilen na le tual thana anasa hle maya anram sarkarin abikin Istanbul Convention aban san nu phei chuan meiche thana ahlur em mai ani anram aro rel na sang takte pon tual that tu ber athi ve awangin tivak ngaina an threlawa ketinara le melika ite thi dan ra phlak tak mai hian khovel mun sang sanga deng chuaka an mani khongaya leina tu tele ketinara hotu te po antam hle maya Turkey ram chunga mithen khatte rilru akhoyin nulat langwal te chuan an mani awang hian ngai tuana ding tak an nei pha an mit tui hiala ko chuak ani ole he thil thleng hi alung chiat thlak hle maya in ngai zon na kara hian thik tu chiat na te hi omlo thei ani lova chuti ruala chuan in nei ma inemo in nei nuwa po ni sela ainga kholoi lova thik thu pek chiat ringot lutu kangchi te hi a fu lo em maya in hriat thiam na nen zalen taksia in koprem hi kanzir angai em ani tuntruma hianin kholaya in thanara phlak tak mai kan ngai thlau le don ania milun em nakara mi che pakhat chuan abial pa chu puithiam ma tak silain nakapa amuna hian ka po chhon lovin aboral ngal ani he thil khen na mun hi Thailand ram chunga ani Thailand rama khopui pakhat Surat Thani province chu khopui nuam le ralmuang takani anti thina mi makta duai khat vel lai he khopuya hian an cheng ani he khopui zawzong hi square kilometer sing khat sang ni zariat somko pakhat laya zaw ania khirkar chunga khopui omti taka tuipui ne na in hereng an nia longmanga sumdon na chu eizon na tlang lon tak ani he khopuya cheng te hi an tam ve tham deu awangin in hriat chian po a har ve dewa nima selami puite chu an ril ruwa tha in anin en kolna a tha boka mitin mai po chu an felin an polite em thin mi khwal telaka ngat phei chuan an bengwarin an fel em ani an ti thin chungte wang po chu niange khwal zin te chuan nuam an tin an zong chang thin hle maya chung ko chen hona tan po ayei omlo an ti fau thin renga poi khoina lian tham ma thleng kha tin tual thana ti vel te chu ami khwal hle thina nima sela chu tianga ni mek lai chuan hun then kata poi khoina thleng a ronom chhauta zeu mai le tual thana hial po aron thleng ve ta fau maya kumsang ni somni pahni aron her chho meu chuan chu kho puiral mom tak ni thina ngei chuan kholai lun lai taka tual thana ra phlak tak mai chu a thleng ta ani nula kumsomli palia upa meichero thap ve tak mai chuan abial pa meiche kutlak chingle nun rong tak mai chu puithiam ma a tak silain akap hlum ta sia mai le he thil khen na hmuna hian police te chu an thleng ve ngal wata ruang chu boy som halin thil tul dang te chu an boy pui fel ngal zunga he thil thleng mi ta hmutu in kana thlen na hmuna dor ngak nula chu thil khen dan an zota hetiang hian ani chuan a thil mu chu a soita ani tual that tu chu a thian nu ani thu soin a hming chu Therinia kumsomli palimi ania aka hlum tak chu Therinia bialpa support chai kumsomli mi ani thu a soibok support chai a chuan puithiam hne na eitur pe turin a ron kala helai market a hian puithiam nen chuan anin tok ta a chutia puithiam nen anin bik lai tak chuan ka thian nu hi manmo takin a ron kal hloka ka dor chhunga tang chuan lo hmu in ka lo awa nima sela ka au chu a hrelo nge niang manmo tak chuan ka dor chu a kal pela thil tul dang ti tura nei tura ngain ngai that lo na po ka nei lem lova chutia ken zui reng lai chuan a pi loka support chai le puithiam in belai chu pan hnai zelin a be ka tang chuan silai chu ala chhuaka
ti chuan ka va au man zuai tia chuan akap ngal ta pop mai ani ka hlau lutuk le ka hril hai lutuk chu ka khur ngal zoi zoya nima sila silai chuan ama le ma chu a in tin zui ve le a in ka hlum ve le ngala tumani ti ka hriat awangin man mo takin ka tlan phei ta ngala mi then khat te chu an ron tlan phei ve ngal bok ti chuan a me perma in silai chu ka va chu sak man ra mani ti in a soi tharinia i hian 9mm CZ pistolin abial palu atak hian a kapa puithiam ma tak chuan tlungalin ka po chon lovina hmuna hian a boral zui ngal ani tharinia ile super chaya te hi kumthum vel lai an lo in ngai zong to a in nei thi hian an soi dun man to nima sila chu tir lim taka anom hun chung chu arai lo kher mai hote te a thing tu chian na wangin anin hau boi ta fo maya a hnuah phei chuan support chaya chuan kutlhak ta chingin a soi sa ta fo mai le nima sila tharinia hian a hmangai em awangin a then thei mai si lo soi sa in ti du da fo thin ma se atur ram thina ti chuan hun a lo kal zela super chaya chuan zu te inin nula dang te chu a chho pui ta fo maya chu tharini thian ten an lo hmuwa tharini chu an thril le ta tharini chu aril ruana in atot up maya tha mai chu thaberin a heta ani drum khat chu super chaya in tura tela nima sena super chaya chuan a in tur siam chu indu lavin bara ka kaldon ti in chu a chua san ta ani ti chuan heta hian a hlo cham ta phot ani chumi hnuwa chuan hunrem chang dang adap le a tharini ei le thian te chu bazar turin an chuaka chuti lai tak mai chuan abial pa chuan me chedang alo kop lai chu awa hmu ve le ta ani a thian te zinga tang chuan thin rim takin a hoa hemi a ho konga hian 9mm pistol chu a lei hota ani ti chuan ngun takina in ngai tua a hmangai em ama ti du da fo thin tu a then thei chuan si lo le pasala ta na anei hre tho si chu tha tumin a chuak ta a kan pani hian a rualin he khovel hi i han chu san dun lo te ang chu adam doi thaberani atia ti chuan ko thler lun laia tak chuan atum chu avalen ta a nima sela ama a in ka ve ma in a thian nu khan alo dang man ta hlo ani tharini ai hi police te chuan an manzui ngala Thailand Ramdan pui section zanhi somriat pariat lo chanin kumsom panga chung lungin tang tura achung thu relani ta ani hei ba ka hian mi tha tum lok na a ma lo nei to awang le tumreng wanga tual thana first degree murder case or tir niin a hrim na hi an bel chale don bok ani ole khati zong kha tun truma tana kan video ron ti chuate te chuni le tamai sela a tha ange hetiang ang thil hi in ngai zon na kara hian a hluar hle maya keini mizo thalai nula le tlangwal te hi i film khurzual sau sawangutin kan hanin som thar vele ani e tuntrum chu Mizoram khovel pialam ramdanga pui khoina ra phlak tak thleng mi pakhatina abial nu atha dan le asa a ei dan chanchin ra phlak tak mai kan ngai thla hole don ani ka channel la subscribe lo ten khongai mi lo subscribe sak turin ka som thar le chowa tin like le comment share ti kha thane mi ngai pui le turin ka som bok cheu ani Emily Bronte Khan Wuthering Heights ba ka ziaglo ani an tu thina nima sela kha le khabu kha khovelin a hria mai ni lavin aziak tu Emily Bronte thlengin khovel hriat a hlo pha ta ani kha chutiang bokin tul that tu zinga po an pui pani khat lek khoi wanga khovel hriat te an lo om vele zel boknen pui tam tak khoi si mi pui wan tlangin kan hriat lim lo po tam tak an om vele zel bokani miswazinga po hian alar tur le tur lo deute po kan no mani ma na le Jack the Rippers Green River Killer te
Elizabeth Berthany te chu country lar ve le a John Cowell le Joseph ate po an thil ti sual pakhat le ka wangin an lar pha em bokani tun thlenga an laman chua zo tak lo tol that tular Bible John an ti mai po khan mi pathum ba ka tha om an hremi alo mai chuti rual chuan 20th century nulama mi cheno pangza thum chuang pong sola that tu The Monster of Ages an ti mai Pedro Alonso Lopez te chu tu kho kha in country le mang bok si lawa a hun laya serial killer ming thang bera an soi Lorenzo Zeromi Gilliard JR tele America le Europe khomol pui mai nilawa Asia ram thlenga jin kola no chu zur suat tu John Eric Armstrong te po tam tak chuan country lo hialin rinom bok ani tu na kan soi tur Japanese zirlai isei sanggowa hi tul thana pakhat chawa in nam hnoi ania nima sela amitha sa hi a I kher awangin khovel huwa patul thatular berzinga atel vetlat ani sanggowa chu tunge ni le kumsang kha jakwa somli pakwa April ni som pali khan Japan chung ko pakhat house tak mai kara chuan thole niya sanggowa hi alo pianga ama hi palian lem lo tak fit nga potling thathum lo mi sepsil tak le me chi ang maya osi na niya lekha lam ero athiam thei phian rewa amero chu apian kenin mi pa nga phak lo na chuan mirap thak taka achwa ta jok ani cannibal killer ti ziak tu Moira Martingale chuan isi sanggowa hi Japan zirlai le kathiam thei tak me che sang le pian dik a chil bur mai chi ni ina soya German nula alo matai to bok tun hnuwa British reporter Peter McGill saidan chuan a mei che mu chu kawahan ei chak take o atingoi ngoi mai tin a soi ani sanggowa ril ruwa hian enge om niang le hetianga mei chia han ei chak em mai chu magdang lam ve tak chu ani sanggowa hi pahoi sen takani lem lawa ami zidik lo na hi mani insit na tanga lo chu kania wangin tharu mangjong phei chuan chuti taka hlo om ani lem lo ni puilain voi khat po German zirtir tunu pindana hian aron luta German nu hi alo mu hi la thomno alo in bel manglo le ngala sanggowa chuan it emin athlir dau thau maya adu du sam lo thleng le achak na chu ti puitlin ngei tumin voklum na tor amel ngar roi maya nima selaman ro mu chun chu ni hliap chau ani si engtin ma ko ta thlak ma in he mei chia hi alo har ta hlau maya a tre tak chiama wangin sanggowa hian a hlawa ina tang chuan atlan chhok ta ani athil tum hi tlol ri ma se beidon mai atum hau lova ruam man na thar nen hun rem chang chu amel le taran maya ain buat sai na athot phot chuan me che na ya om the na tur chan rem chang a mu le nge in ringtlat bokani huna local zela sanggowa chuan apa ho sak zar chu zawin Paris ko pui Sorbonne Academy azum le ta ani he muna hian adu tu sa ma mel tha Dutch meichia Rini Hartevelt chu atong ta ani Rini hi French drama tul thana chin chia to china chuan alar ber pol ni ma sela ama mi mal chan chin ziak na mu to rawang hle ani kumsang ka jako somnga parukha Netherlands sa alo pianga kumsom ni pangami sambuang thang mai niin mel thatak ani bok Sorbonne Academy ya hian sanggowa tenen class khata an thu hawa lekha thiam theile rilu chak tak kania nal taka trong chi thum lai mai mang thei ani bok French literature PhD tilai me kani bok ani sanggowa soidan chuan Rini hi abul chia thu ania avoi khat mona tang hian alung liam ngal zoi ni ber mai a piana thabok si mel thabok si chuan angai tu na a chok boy ni ber a tira tangin a me chedu tu samani ti a shengala nima sela tun trum zong mong chang takle film khur taka malak atumta ani sumlama har satna anei lem lo boka German trong zirtir tu atan chuan rei lo te a Rini chu asom thutange nge ani la le ka thiam theile ati tolama chon thriat na zau tak nei alo ni ve bok nen
rini po hian Sangawan European literature rang rang le Shakespeare thu le la te impressionist painting a soi te chu ngai no malo ti ve em thin ani in mureng thin ma sela Sangawa hian a hmangai na thlum tak azia te chu a thon fo thina len chu apuya ta na som zo zo bok ani tlai khat chu Sangawa chuan a pin dan lo ho ten ru iligara chuan zanri ei turin reini chu asoma rini chuan Sangawa ngin nangin akal ve mei bok ruma chuan huneng mo chen an man hnuwa Sangawa ngin nangin rini chuan German poem pakhat Sangawa khoma thu chung chuan a chiar saka rini hovele chuan Sangawa chuan rini thut na chu avat ni ma aliak ta vel ani chu heta tang hian a thin lungin adu tak chu rini ti sa ei ngei chu ani ti a chiang ta ani atul tha chung chang ji na bu in the fog ka chuan ka du na hi anasa ema ama kha ei ngei ka du ani chu tianga ka ti chuan kum khuwa in ka ta ani to ang he chakna ta hi ta chu ngai na om lo ti in Sangawa hian azia khial ani chu mole atu zun ni som pakhat sang ka zako somriat pakhat alo thlenga Paris khopui alu tira mani in venan tia le 22 caliber rifle chu atoi hnum hlar maya rini o lakna na ati recorder po man mai thein ape filta hunrei taka tanga alo thlir to adu to samhlen chu na hun chu atakin alo thleng don ta ani tlai lo ni ya rini po chu Sangawa somna ngin zanri ei turin aron langa Sangawa chuan thatta kalo dong songin Japanese ti danin chuata a thut tira thingpui aron pe ngala ani na taka chuan thingpui a hian whisky a pola ti pui anga lang si arui hun a ngak ani ma zo Sangawa chuan a hmangai thu soin mutpui ta na som tariap mai le rini chuan alo hniala chu tianga ta na a en lo thu le thiananga en zok thu ero thattakin a hrilta Sangawa po chu thattakin akal son vele mai bok poetry bu chu avala a rini pek pa in recorder chu a han met nunga heti lai hian rini po chu chiara chuan alo thu chho to ani rini in German tonga azia poem a chiar line chuan a hnung lama tangin a ngonga chuan a kap ta thuai maya rini po chu chuata chuan a let hlatop maya munle munani wangin a chiang tok hle ani chuata atluk zui hnu po hian Sangawa hian ala be zui mol maya heti la hian recorder po ala in on ren bok ani rini hliam atang chuan thi sen aron nam tuam maya atan dam ko chua be seina a om talo chuata thi sen luang ngoi ti fai tum chuan Sangawa po chu a boi vel he maya nima sela thi sen chua ka tam deu awangin a be dong thuaya hun kha le chen alo suang tu a thin a du thu sam a be seina kong khat chu a ti hlo tling ta phot ani ole kan chir le tur hi arap thlang de uleka ngai tha thei chi lo te kanom chuanin kanan riat tira tin kum som priat noilam te kha chuanin lo du tok to mai la thange amma saberin a mi chi it ngoi chu a han phel ruak phota ruang ani to miawa a zoi deu awangin a thom na phel po chu a har ang ring hle maya nima sela Sangawa chu a hlim kher mai tuna hian ata liu ni to a rini la chuan nil thei turin chakna reng ani to lova anuk chu zoin a chat chu ani tamai si a chimte ala a anute veilam mor le anar chu a han lep phota a thial no maya a le khabu in the fog azia dana chuan a kong bora han khoya khoilai nge ka se masak berang te in e tana tur laya han thlanga rini mong tam veilam chu tuimel ber ria in a han se ta a nima selari nangut chuan a se thlata hau lo mai sa chim le turin a chuak le ta jok ani hetianga rini thlanna chan chu a mel tha in a hleitlinga ama Sangawan
anei lo zong zong anei awang ni in ama sangawa chuan a soya sangawa chuan ama chu michak lo le hmel chhia pate boxi ni in a in soya rini thatna chu ama hi blue veka dua hetiang ngai dan hi Rainfield syndrome ti in an soi thin ani rini sa e non le ma hian amut pui phota chumi zo chuan asa chu chan turin a in tui to lia ti chuan rini sa chu a eita ani ti chuan ala eilo arwang tamzok chu a chan som le ta a chu tianga ti vel lai chuan a bezui mol bok a chang le a hmangai thu te chu ala hril ta deuh dewa hemi zan hian rini ruang ala chan dar lo zong chu amut pui le a atu ka han har le chuan a hnu ma chu ti fel vat amomo don ti angai to thiam ta chau ani ruang chu ala rim chiat lutuk lo awangin a pai phal mai lawa a du lai chu e tumin a han be le ta a aban hnoi lama tanga a kiu thlengin a ei le ta ani nima sela chuti lai tak mai chuan mi hring thi to ui to lam rim chuanin sangawa chu aron ti boi chho ta a ei lui thei tangang lawa a be don san ta ani chu mi hnu chuan ruang trui ei tu thau te chu an ron pung chho tran ta a sangawa ngai dan chuan chu thil chu rini hlo don ta ti chin chi na le an honeymoon a zo ta ti en tir na ni na ngai ani atop na ra kut vo tak mai chu a han von sak le a chumi hnuah chuan a taksa then khat lian deuh te chu an chan som le a ti chuan suitcase a ada thata ani chutia suitcase chunga rini taksa bung hrang hrang a thun zo chuan zan lai lo ni der to maya pai bo dai tumin taxi a kauta a sangawa hi a doi zimba ka a che boi ve deuh hrim hrima poison na le ruah mana fel tak nen na che ni se chuan hetiang ngot hian an man chuak mia lawang motor chu boys di bolok thleng a hmanga park lama a suitcase chu a kalpui ta a atum dan chuan tuma hmu lo laia dil monga thlak dai atum ani nima sela mi then katin hetianga a khai lai hi an lo hmu awangin a zam lutuk chuan a suitcase chu a tlan chhiat san ta a cannibal killer ziak tu martigel soidanin suitcase atang chuan mi hring ban chu aron lor chuak vu maya chu nu pa in ngai zong tu khatin an lo hmu ta a police ne na an report zui ta ani ise sangawa tul tha na le ami ruang ei zui dan hi achunga thunun na lek ani dan ne na te khin chuan thilin hen lo ber tling hial o me rini tha atanga ni ni nuwa a in dap phalna sar suaran nen police te an ina an vakala sangawa chuan har sat na siam zong le komo bol lovin that takin alo lu tira police havin fritz an han hon nak chuan rini taksa ai bang hau chu alo no hung mayani police havin thil an zo reng chu zep ommap lavin a thon thu soi mi ta maya tun malama aril rulama har sanna anei te po a soi le ang loi boxi e wang hian an thu boi ngai tua po a har sa em lem lo ani sangawa hi friends mi pa ngai ve mai chu ni sela achunga hremna an lek tur chu arit view mai the ni nima sela friends rama japan zirlai pakhat ni ve main Netherlands atanga zirlai local ve tho thattu kha ani miawa apa akira sangawa la chu Tokyo pahausa Kurita Water Industry President ani boxia achunga hremna an lek dan hian thilom zia a hril fia vek mayo me judge chuan rilrulama har satna nei ani awangin thu boi ma chon tlaka angai lova rilru boi enkol na polguiren lama hun nenge moti chung turin ati taringot mai ani heta sangawa enkol tu rilrulam doctor le chuan anat na chu enkol dam theilo anti top mai ani sangawa tan hian apa hian suming za tak seng angmo a hlotlin dan ero oya har hial zo kani kumsang kazuko somriat pali khan japan rama laglu Matsuzawa Psychiatrist Hospital in Kol dil na chu ti hlotlin na niya
he damdawi ina hian thlasawm panga a awm ta ani French sarkar lemin court document an pek du tlat lo awangin Japan lamtan po hrian reng thei ani lova kumsang zakua somriat parong August ni som pani khan an sezol chu taringot mai ani ramdanga nula pakhat chu thatin asa a eya athil ti sualla kut nge yaman ani boxi chuti chung chuan kumnga hnuwa zalen takin an chhuah thei ani chu Jarmena akal theina passport pe kalani zui le ta ngala thubuaya inchia lai khan apa chuan French Rama defense lawyer Traber ber arwaya summanga kwarhu zelin athubuai po ngai tu mi lovin kumni zet atanga hemin hu hian judge Jean Louis chuan sangowa chu athubuai ma chon tlak lava apuang ta ani kha he court document hi thuruk ang maya von thatania Japan sarkar po an pedu lova hei hian kong le lama asoi sel tu tele sumin rol na salutuk anga ngai tu te tan tranfung ating het zual sau mai ani sangowa thil ti hi a point tul thana po arap thlak ber pol ani ti chu achiang reng maya nima sila hei ai la thalo chu a hnuwa thil thleng zui zel hi ani thil ti sual tu ngei man ani hnuwa hrem na ma chon mang lova a omle a zalen hmalu tu khi ani dan le thu pe ken ko mai ba ka digna hlen chhuwa konga mi puite mo phorna chu ati chevek thei ani Japan Rama celebrity ang maya sangawa lo chi bol hi a thalo hle maya mun rang ranga guest speaker le commentator atan an lo som sup mai boka restaurant interview te po ziakin ain the lar hle maya Japanese zamo film train kata ain lan an rem ti bok ani sangawa hian lekha bo pali aziaka pakhat phei chu atual tha chungchang kim theyang ber azia na ani kopinoi ni chuang lai mai an thala a website a chuan mi hring sa e chungchang soina le thil rap thla ka ni lo zia te a post hi ala alem ziak thren ka chu mingau mi chemung tam ani magazine article pakhata pe chuan khothlang mingau nula pakatin asa chu e ve se ti angai to thin thu asoi ani heng zong song aya la thalo le zuwa chu athil ti sol poi ti lo om tak le in chuang om taka a om zui zel hi ani ti chong kumsang ni pakwa khan history chanela sangowa chanchin hian ti chuaka tin kumsang ni soma khan VBS TV te chuan documentary an siam bok ani engpo ni se engkim chunga ro rel tu pathianin a en renga wani thlak taka apiang tharte ni ngor lo chuan ro rel na ni hnunga a chan tur chu adom vak big lawang le mani mhring puite sai hi culture rang sai tur anlo omnol to thina Mexico a Aztec haute West India a Caribbean nam thlen khatte New Zealand a Maori namte tun nai dewa chuan kumsang zago somsari pani October ni som pathuma Stella Maris College rugby team thlona tla dam chu mi som paruk ten dam ko chhuana na an rian te thi sa ronga nei te kha ani dam ko chhuana na mi hring sa ei po anom le zau thin bo kumsang khazakua somkua toplam khan Sierra Leone helpol pakhat revolutionary United Front chuan an mi tha te sa e yan ching hle ni in an soi bok ani tual that tu thren khat sangawa te anga an mi tha te sa an ei du tlat na hi zoophobia ti in an soi thina hei hi Renfield syndrome ang chi kha ania an mi tha te a an that na lai ang kha an mani a chuan nei tura in ngain an mani a lut vek tura an ngaya ti chuanin an sa chu anei pha ta fo thin ani tin heti rol hian tual that tu thren khat ti sa chak na herlu tu ka wanga mani hring puite sa e chak ve hrim kha anom le bok ani khati zong kha tun tuma ta na sangowa chanchin ra phlak tak mai kan ron ti chhuwa thei te chuni le tamai sela a tha ange